naupang tunah school an lut a, school uniform eng ilo vel an leina pawh kan buai vek. Chu chu sorkar kan va sawi mual pho tumna pawh ni chuang lo, keini pawh zpm party a mi tho kan nia mahse zawk sawi chi ni chuang lo khawtlang boruak ah sawhthing thlangna awm lo vangin sum nei lo a mang ang tak tak kan tam mai. Vawiin April ni sawm kum sang ni 25 ni nga ni ah hian hei tunah hian phulpui khawdai ah ka awm mek a sawhthing hral thei lo eng emaw zat an dah niin an sawi a chu chu ah sawhthing ching tute a bikin kut hnathawk tute harsatna a hmun a an hriatpui a. An hmuhpui turin ka kal a nia hei vawiinah hian kan theih ang tawk tawkin video han cover kan tum a chungte chu a tir a bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak turin thlirtu mipuite kan han ngen chiu a tin hei he thil kan han tih hi mipui tan kan ti a mipui rawngbâwl hna hi kan thawk a ni tih kha min lo hriatpui turin kan han ngen chiu a party rawng kaia tute emaw va beina ngawr ngawr lam kha a ni lo va pawh ni se keini kan thahnem ngaihna zawn atanga kan thlir chuan sorkar hian kut hnathawk tute a bikin sawhthing Chingtute harsatna hriain ih an harsatna sukiang zawnga ah hma la turin kan han duh tak meuh meuh a ni tih lai kha mipui tan zawk a ni. Vawiina kan thil tih hi min lo hriat sak turin kan ngen tak meuh meuh cheu a ni. Tin, vawiinah hian Pu Mawitea helai bialtu hmasa, bialtu mla hmasa Pu Mawitea pawh a kal niin an sawi a, vawiinah hian helai khuaah hian chungte chu kan hmuh fu ni leh tlai lamah te a tawp lamah Ani pawh kawmna hun neih kan an tum ang a, amaherawhchu chu kan hmu fu thei ang kan hre lo va, a chu chu nia keini hun kan hmang rei dawn lo hetah hian tunah hian waiting shed ah kan la thu khawmuang lawk a, tun atanga rei lo te ah hian a khu khaw chhung kan han lut ang a, tichuan a theih ang angin kut hnathawk tute sawhthing ching tute kawmna hun kan han nei dawn a ni. Lalrin Kima a ni a hei hi a ni bial bek na kan nei lawk a ni a ni ka pui tha maw aw tha e kan vawiin lam te ngei tih a a vawiin chu khuarin lamah te kan awm a aw a nih chu mawle chuan sawhthing hmun kha engtia ta zau ngei nei a a awm chu awm ve diah mai kun tal nga kan ling ve a a bag a chhiar phei chuan bag tam tak a ni ka lo chhiar chiah lo va. Ani chuan in la in la cho zo lo tihna a ni tunah hian. Cho zo lo aw chawhsa hi kan chawhsa pawh hralhna a la awm loh avang khan kan cho chhunzawm ngam lo va tunah hian lei daiah a la awm mek a then chu. Aw ani chuan hei. Tunah hian sawhthing kha in hralh tawh hrim hrim em? Aw sawhthing hi pakhat mah hi tih ral a la awm lo va, ramah a dah khawm a dah khawmna tur kudam hi lian tawkin ka sa a, chutah chuan kan dah khawm a, chu chu tunah hian changel hnah te in kan han khuh ve a, chu chu tuna kan dinhmun chu a ni e. Tunah hian chawhsa engzah nge i nei? Tunah hian chawhsa hi ah khalai an lak bawr vel lai tak khan hralh ve ta ila chu kun tal 40 chu ka hralh tawh ang ka ti a 40 tling turah ka dah a marawh chu bag a thun a han buk chiah a nih loh vangin la chhun khawm a nih avang khan ah kudamah kan la dah khawm hrih a ni. Sawhthing hi Tunah hian kuntal 40 vel ni turah kan ngai a kg a chan phei chuan ah Chawhsa maw? Chawhsa hi kg 50 tih ang vel turah kan dah a 50 pawh ni mai thei a ah lo tam deuh a maw tlem deuh pawh ni mai thei a a chiah chiah sawi a la har hrih e UT kan nih lai tang pawhin ka la ching ngar ngar a vawiin ni thlengin. Tih tawih tum te, hralh loh kum te, chawh miah loh kum te pawh kan nei a. Amaherawh chu tun kan dinhmunah hi chuan sorkar lam khan inthlan hma tang tawh khan kg ah sawm ngaiin kan la ang, a sum pawh a awm vek e an ti a. Chutah pawh chuan nia han sawi thui deuh ila, a man tur pawh kan dah a, dah tih mai duh tawk loh khan dia ei chhi dah an ti deuh bal a. Khatiang ang dinhmuna kan din avang khan Rin ngamna in leh beiseina in sawhthing hi kan ching a, marawh chu kan rinna leh kan beisei erawh chu tunah hian an phak lo va, sawhthing hi ka la hralh miah lo va kuminah hian chu chu kan nih phung a ni a. Tunah hian quintal sarih vel chin leh tum ka ni a, hei pawh hi inngah na tlak leh inngah na ngam a ni ang em tih hi ka ngaihtuahna a ni e. Tunah hian a lin a ngai leh tawh bawk si a, tunah hian tam thenkhat chuan sawhthing an ling meh leh mawlh mawlh tawh a, keini erawh chu kan la ling ve lem lova lin hun ka ti tawh a, chhungkaw harsatna avangin kan la ling thei lova, tunah hian kan chawhsa hi Hralila chu hlawhfa te nen a chawh loh lawm pawh khu kan han cho thei turah kan inngai a, tin a lin a lo hun leh tawh bawk si nen helaiah hian kan buai khawp mai a, a ling leh tur pawhin hlawhfa a ngai leh a, chaw thinglin hi rin aiin awl ai lem lo va, rin aiin pakhat pawh hian kuntal khat pawh hi rei te fe mai lin ngai a nih avang hian hlawhfa te nena chet tlan loh hi chuan. Harsatna kan tawk nasa thin khawp mai. Umm, awle pawh ni se, nia sorkarin a intiamna ang chuan an lei ta ngei a, amaherawh chu kut hnathawktute biakin sawhthing chingtute beisei ang erawh an pha rih lo ni te pawn a lang a, he pawh ni se khalai khan kan duh tawk dawn hnai anga a tawp lamah han sawi bel duh eng emaw i nei kan ring a, chu chumin an sawi sak lah kan duh tawk mai dawn em ni? Aw, nia, sawi bel tur tam tak a awm awm e sawhthing chungchangah hi chuan. Sawhthing hi hun rei tak atangin ka lo ching tawh thin a, sorkar te pawh hian ah kan la ang an tih tum te pawh a awm a, kan la lo ang tih tum te pawh a awm a, a man chungchang erawh hi chu sawi te pawh a ni lem lo va, tun sorkar erawh chuan thlan hma atangin sawhthing kan la ang ah kg ah sawmnga in kan la ang a, a man pawh a awm vek a, ah a man tur pawh. Kan dah tih duh tawk mai lovin DRH hi dah an han ti deuh bal kha a ni a, khangte avang khan rin ngamna leh beiseina in inghah nan kan hmang a, sawhthing chu tunah hian kan duh ang leh kan beisei ang erawh chuan kan ling aw kan awm ta lova, helaiah hian sawhthing chingtute hian harsatna thui tak kan tawk a, manganna kan tawk nasa hle a. Helai hian buh te, bal te, ching ho erawh chuan ah an in lamah te an thlen vek tawh a, ih an thar ang ang ah lawm takin an dawng sawng vek a, keini pawh hi kan thar ang ang te hi min lak sakin min tih ral sak vek ni se chuan ih thingtlang kut hnathawk te kan lawm in kan hlim ve in ka ring a, marawt chu tunah hian harsatna sorkar hian min siam zawk ta ni hian kan hria a. ah chawh loh kan la nei a, chawh sa pawh min la lak sak bawk si loh avang hian engtikah nge kan tih ral ang tih hi ngaihtuah tham awmin ka hria a, tuna ka chawh sa pawh hi quintal sawmli ah khalai an lak bawr vel lai khan lo ti ral hman ila chu sawmli a tlin kan ring a, marawh chu tun dinhmunah hian ka sawhthing hi hralh dawn ila buk dawn ila quintal sawmhnih hi a la tling ang em aw ka ti tawh a ni. Avang chu an duh tui a, keini pawn kan duh tui tho va hralh tur hi. Tunah hian ka dah khawm hi a tawih tam tak a awm tawhin ka ring a, tin a mo thar kan tih ang chi pawh hi namen lo a awm tawh a. Tunah hian a mo thar te a tawih ang ang te hi pawm sak thei min pawm sak thei ni phei se chuan tunah hian kan sawt lo deuh awm mang e ka ti a. Marawh chu An duh thianghlim leh zual tawh phei chuan a mo thar leh tawih zawng zawng kan han paih ang a, khatah khan a aia chhiatna zawkin kan ding thei a ni tih hi ka inhmu reng a, chuvang chuan sawrkhar hi inhnahna tlak a lo ni lo a nih hi sawhthingah chuan tih hi ka ngaihdan a ni a, a beidawn thlak khawp mai. Awle tunah hian phulpui khua kan awm mek a, sawhthing hralh theih loh eng emaw zat he khua kha chhungah hian a awm niin kan hria a, chumi chungchangah chuan helai a khawtlang hruaitu aiawhin an V C P kan han kawm dawn a nia, khawngaihin a hmasain ka pu i hming min han sawi sak teh a. Vanlalfinga. Chuan inkhua phulpui hi in engzat nge tunah hian awm cheu? In zanhnih leh 40 Bawr kan ni ang chuang hret mai thei. Chuan sawhthing lampang hi engtinge in luh chil nasa em? Ka lo zir ngun lutuk lem lo sawhthing bik a hi. Amaherawh chu in 20 30 te hi chuan an chin ka ring a. Amaherawh chu tampui mi khua ten an ching a han ti vak ang kha kan ni lutuk lo deuh a. A nei a te pawh hian tam an nei lo a quintal 50 40 50 tih bawr vel te han thar hi chu kan nei in ka inhria in li in nga ang hi chu. Bak hi chu a sorkar behchhana sorkara beiseina neia inchin pun tum chho mek hi a tam zawk chu kan niin ka hria. A ni, inkhawram hi la tha hrim hrim em lo ni kut hnathawh kut hnathawk tute tan ei zawn nan. Tha e, duhthusam a ni kan khawram chu. Khaw thenawm te pawh hian min awt ve. Kan ram leilung thu ah chuan maw khing kan ral tuirial leh tuiri vang inkar ram te khi tunah khian ram chang tha hmun zau tak kan la nei. Buh hmun atan pawh a tha, fu hmun atan pawh a tha, sawhching hmunah pawh a tha. Awle helaiah hian sawhching hralh theih lo ti mai ila helai lo dah vum thur mai ni awm a chu chu a chhung khan an luh chilh anga khan an en dawn a ni. Hei a pu hi khawngaih in i hming min an sawi sak teh a pu. Valalpana. Valalpana maw? Aw. A ni chu chuan hei sawhthing te chu ni ta tiraw? Aw. A ni chuan hei sawhthing hi thar hnem em? A thar hnem tia. Nangmah ta tiraw hei? Aw keimah ta bik chu nia. Keimah thar a nia. Hei pakhat hma ka la hral lo va. Sawhthing hmun in nei zau em? Aw nei zau e. Chuan in cho vek tawh em? Aw kan cho vek e. In cho vek tawh chuan ti hian in dah tawp a. Aw dah tawp e. A ni chuan sawhthing tih la tuna society ah khan i tel em? Aw tel e. Chuan engtin nge tian hral theih loin in dah tawp mai nge nia helai hi min han sawi sak ta che. A hei la tur na lawm bawk si lo hei sorkar in engmah min ngaih tuah bawk si lo a. Hei hi engtinge la dawn leh engtinge lei dawn leh ka ka hre lo va hi kan chaw sa kan dah ringawt a khawi ang kan hral dawn pawh ka hre lo hei hi hei hi sorkar in min ngaihtuah sela rang lam in. Chuan pek kha in nei tawh em hral tawk kha in nei tawh em? Kan la nei lo. In la nei lo maw? A tir atang khan pakhat pawh in la hral lo tihna a ni. Kan la hral lo. A va mak ve first phase te second phase te kha an pal tlang tawhin ka hre sia. In la nangni chuan in la pe lo ni maw first ah pawh khan second ah pawh khan. Aw kan la pe lo. A ni chuan i hriatpui ang khawtlangah hrim hrim hian midang hian an pe tawh em? A midang ho chu tlem dawng chuan pe in ka hria. Khitah vengchhak lamah chuan Mahse tam tak chu ni lovang tlem te chuan pe ve in ka hria. Nia kan hriat duh chu maw kum tir atang khan in la hral miah lo tihna a mi? Aw hral miah lo. Umm a va zia lo ve chu society member chu i ni tho a? Ni tho ve. A va zia lo ve aw tawh. Chuan engzah nge hei hi a vain niang? Hei hi bag za 15 a nia. Chuan a kg ang zawng a chhut in engzat nge? A kg ang chhut chuan a tirah kan hral ila chuan kg quintal 55 bawr te ni tur ka ngai kha. Tunah chuan quintal 40 pawh awm dawn mai le hi a ro vek tawh sia. A ni chu mawle. A kg nia a lo hloh ve hret dawn hman tihna a ni chu a tawrh. Aaa pawh ni se hei sawhthing tuna kan hmuh hi helai phulpui khua sawhthing chingtu pakhat eh Pu Lalrampana Vanlalpana kan han luhchilh a ni a aaa pekna awm si lo ti hian a buaithlak em chhungkaw khawsakna tibuai em. A buai teh reng mai hei lawhfa kan ruai a lawhfa man pakhat ka la pe lo va lawhfa man leh hei phur chhuakna man ringawt pawh sing hnih sing thum bawr bal chu ka seng ang. Chu chu la hmuh let a awm miah lo a. Awm miah lo. Chutiang dinhmun a ding chu midang hian a awm ve tho ang. A awm ve tho mai. Pawh ni se hei i sawhthing te i dahna hian an sawi a hei a hmunah han en ka duh vangin kan han kal a ni a min han en pui thei mi kalpui thei a ka lawm lutuk a ram lamah hian ram lamah hian a lo awm em sawhthing. Aw midang chu nei tho ram lamah chuan awi nangmah keimah chu ka la nei lo va i nei tawh lo te rawh inthiar chhuak vek tawh a aw thiar chhuak deuh. Tunah hian leina tur vai tih lah khatia sumdawng miten a hran a rawn en an nei em? An la nei lo. La nei chuang lo maw? Nei chuang lo. A va buai thlak awm ve ti chu tiraw. Awle pawh ni se hei kan han hmu thei a kan lawm lutuk e aw. Awle. Awle tunah hian Kawlpui khua chhuahsanin sumsuih lam kan pan leh mek a hetah hian kan tih tur awm ang te kan han ti lawk dawn a ni. Thirtu leh ngaithlatute chibai ule kan tumah hian he tunah hian sumsuih khuah kan awm mek a tuna kan awmna hi. Sumsuih VCP Pu Lalrinchhana te in a ni a, ani pawh ka bulah tunah hian a thu mek a ni. Hei vawiinah hian kalchhan kan nei ah helaiah hian an khawtlang a lo neitute tila kut hnathawktute a bikin sawhthing chingtute an awm nawk niin kan hria a, chumi chungchangah chuan a hnen atang hian khawtlang hruaitu VCP a nihna angin a hmuh dan leh a hriat dan te a zawhna kan nei ang ang te chhang turin kan inbeisei a, chu. An kal chhan a ni tih kha hmasa in kan han sawi a, awle pur in chhan in tha maw? Umm tha e. Chuan in helai sumsi hi in engzah chiah nge ni tunah hian awm cheu? In zahnih 20 vel hi chuan kan inchhal a, in luah lai ang chi hi chu maw? Umm khaw nuam ve pangai ni a ni phah a nih chuan a tiraw. Chuan engtinge khawtlang a mipui mimir hian eng eizawn nan inhman tlangpui kha khawngaih min an sawi sak thei ang. Kan khua hi kut hnathawk a eizawng kan tam ber a, a then chu mahni huan ah mahni ramah thlai kumhlun te te eng nge a kum khat thlai ang chi horticulture thlai ang chi te kan ching deuh fur a tin. Eng emaw zat hian sawhthing te hei hi eizawnna atana hman chhoh tumin bul te an tan chho bawk. Ani chuan sorkar office pawimawh tih lah zirna school lam thleng a ni ang chu. Eng eng nge eng ang te nge in nei hlawm tih lah zirna lam ah khan. Primary school government primary school hi pahnih kan nei thin a school one leh two tiin marawh chu school two lam hi zirlai hi An awm tak vak loh avangin PE kan kohhranin PES an han din tak chho ah khan zirlai an awm mang tawh lo a vang khan an tawp chu a ni mai a hei school two chu school one lam primary school pakhat leh middle school leh high school pakhat theuh chu kan nei ve a chuan kan kohhran school PES hei pakhat. Nikum hmasa tang khan an din ve bawk a class one to six thleng khan an din chho ve mek bawk a ni. Nia, nawlpuina eizawn nana inhman kut hnathawk lampang kha a nia nia kan han hria tiang khan chuan lo ni ta se helai khaw ram hi kut hnathawk tute tan hian ram hi la chang tha em thil a ram hi la tha em? La chang tha khawp mai kan khua ram hi a la Zia awm khawp mai ram chang te pawh hi a la tha viau ram tha tak tak tin mimal ram hi a tam tawh a vantlang ram hreh hi kan bawh lutuk tawh lo mahni rama chet hi kan intihhmuh tan deuh a thlai chin lamah hian kan intihhmuh chho tawh a balhla huan tih siam te thlai chi hrang hrang a nia chu a mal man bik a han sawi fak fak tur chu tur chuan a chi hrang hrang hi kan uar deuh a thlai hi tih chuvang chuanin ih vantlang ram ṭheh ai hi chuan mahni ram neih hi kan uar ta hret hret a ni hi hei. Aw a ṭha eng pawh ni se nia hei kan sorkar kal mek ina inthlan hma aṭanga flagship program an lo duan tawh ten an kalpui mek niin kan hria a kan han hre chho zel a tihian a bikin sawhthing Hi ania sawi zingah pawh Isu lian pawl a ni hrim hrim a, hei vang hian inkhawtlang mipui te pawn sawhthing te chu lo hmel hriat viau kan ring a, chutah chuan chingtu te pawn awm nawk ang tih kan ring e. Hetah chuan engtin nge sawhthing chingtu te hi sawhthing chingtu hi chhungkaw engzah nge awm tunah hian? Sawhthing ching in in report tur engtia Mizo Organic Society Limited tih emaw ni khami khan a chi man tur te khan min rawn pek an tum avang khan sawhthing ching duh in report tur tih leh sawhthing chi aw khami ni chiah leh lo sawhthing ching in report tur tih ah khan in sawmriat vel hi kan in report a Amaherawh chu han ching tam lutuk hi chu kan tam lo mai thei a, quintal khat quintal hnih tih vel te te hi a tam zawk hi chu kan nih ka ring deuh rih a. Aw a ni chungah leh chuan he pawh nise quintal khatah pawh khan tam taka thar chhuah thei dawn a, chu lo ni ta se engzah bawr engzat bawr nge an thar chhuah awm ang vel kha sawi thei mai maw rin dan tih lah nia a chi chi kha sawi chu va hriat chat kha chu har deuh ang a. Nia, engemaw laia in report a hralh tur nei in report tur kan tih khumi Aibawk kan ih sorkar ina collection centre a siam atanga ih khawtin te ih kan sawhthing hralh tur neih ang zat min rawn zawh ah khan ih kan veng atang khan report tur kan tih ah khan quintal sangkhat vel chu awm ve thei turin an ngai. a in report dan a zir khan kan in report na a lan dan khan quintal sangkhat vel bawr hi chu thar chhuak turah kan in ngai ve a kan report dan kha chu a ni. Chuan sorkar bawkin thu chuan siama kha kan an hre theuh awm e ih khawtina lei zat tur bi tuk maw allotment ti mai la kha kha quota te pawh tih theih ila khan an siamah khan inkhaw bik hian engzat chiang in an chan ve first phase second phase. Engemaw lai khan nia min rawn ti ve a kan khua kha quintal sawmnga kha kan khua atang khan kan chan tur ti mai la kan kuat a nga kha quintal sawmnga hralh tur khan min rawn ti a quintal sawmnga kha chhungkaw sawmthum vel khan quintal khat leh kg sawmruk vel te te khan an chawk rual ta a chu chu nia mang an thlak a hei a hralh leh theih har har tawh bawk sia an sawhthing chingtute pawh an mang ang hle tawh a hei a chin chhoh hun te leh a. A chin chho ten an lang chho bawk nen hian a chawh velah te buaina tam tak te pawh an nei chho dawn te pawh niin a lang a hei. Chuanin hemi leh tunah hian ih sawhthing chingtute a tih mai ang tunah hian eng ang nge an dinhmun dik tak hi an chawh lo hi an la ngaih em hi a nia chawh sa in an dah tih lai lam in an sawi sak ta che. An cho lawk vak ngam lo a, a chi tur anmahni chin tur bak hi chu hralh tur ang zawng phei hi chuan an cho lawk lutuk ngam lo a, cho lawk sa nei hi chu ka chiang chiah lo mahni khan in report turin te kha kha ka lo enpui chiah lo a kan society lam kha ih kan chhungkaw lam tunlai chu kan buai deuh nen thil ka ngaihtuah lutuk hman lo a ih kan chhungkua thihna te kan han tawk chho vel nen hian ka ngaihtuah pui lutuk hman lo a ih a zat chiah kha ka lo chawh sa nei kha chu engemaw zat kha chu an awm a amaherawhchu a tam zawk hi chuan. Kan cho ngam rih lo ni ret awm si lo a, hralhna awm si lo a chawh kha chu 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 ni deuh mai ka hriat chin deuh. Aw chu chu nia hmun hmun hrang hrang khan an tlawh kual thin a keini a bikin media lampang kan ni a hei mipui rawngbawltu kan ni a kan ti a thiam tawk tawkin kan theih tawk tlem hle mahse mipui tan ke kan pen ve kan ti a tichuan kut hnathawktute a bikin an tan platform tha tak. Ni hi kan tum ve a, chuvang chuan vawiinah pawh kan lo kal a, hei kut hnathawktute manganna te nge ni an hlimna thleng pawh aniang chu ah khang te kha mipui hriata an au chhuah pui a theih phei chuan ah sorkar kan state sorkar bank hriatah pawh hian kan sawr kan state sorkar bank pawh thleng se hi kan duhthusam a ni a, chulaiah chuan hei V C P nia ah chulaiah chuan. Khaw mite laia i i hruaina hnuaia mite an manganna leh an harsatna kawng engkim te pawh hriat tumin i bei ve thin ang ka ring. Chutah chuan heti nge ni le tuna sawhthing hral theih loh anga an awm tak hi a khawtlang ang zawng pawn intuar viau em? Aaa kan khua hi sawi leh sawi hnu sawhthing ching chu kan engemaw zat chu kan awm a, amaherawhchu a tuar chhungkua chu engemaw zat chu an awm ang a, amaherawhchu sawhthing hi kan chin bulpui ber hi a la ni chiah lo deuh a kan khua hi aw a chhan chu mi khua ina quintal 20 30 te an ching a eizawnna thil dang hma la lova an tih ang hi kan ni chiah lo kan khua hi kan eizawn dan hi thil pakhat a insawr bing vak hi kan la intihhmuh vak lo a sawhthing ching pawn thil dang kan ti zel a hemi ah chuan kan khua bikah hi chuanin engemaw zat chu a nghawng viau chuan a rinawm tho a amaherawhchu a nawlpui hi chuan min tih chhiat phak lutuk chu a rinawm hran lo a amaherawhchu chhungkaw engemaw zat hi chu lo nghah fak lo a hralh theih hun lo nghak a lo lo nghak lel tak tak amaherawhchu an beisei ang ni leh si lo hi chu chhungkaw 20 30 dawn hi chu an awm. Sorkar ah hian an beisei hi chu na hi chu a bo tan viau a. He kut hnathawktu ten beidawng a, a nihna tak kan sawi ta mai la. He sawhthing chin uar tum chho nikum atanga zpm sorkar a sorkar dawn a, zpm te an sorkar chho a, sawhthing te an flagship te a ni bawk a tia ching uar tuma chi chhuah vawikhatah nikumah te sawhthing ret te lo sang deuh a, khami vang khan a chi tur leina lei teuhna nei lo te pawn tikhan kuitan hnih khat te te ten an ti chho a. He hma lak chhoh tak tak an tum a, kumin te pawh hianin a a theih chuan chin uar ve chhoh hret hret an tum ta a, kumin te pawh an uar chho dawn a, amaherawhchu ih tuna hralh leh hlei theih loh si hianin an ngaihtuahna hi a ti buai tan a, inngahna tlak tak tak ah hian an ngai lo deuh tan emaw tih tur chuanin mipui te ah hi chuan a awm chho mek chu a ni hi. Tuna nia marketing an han kalpui chho danah hian hei hian a ti thi deuh. te pawh tih theih chu tawh Titi a engpawh ni se nia an ngaihtuahna chu tibuai tak a ni heng. Helai tam tak thar chhuak se hral se la kg khat sawmna support price nen maw engpawh khatiang kha duhthusam chu ni a amaherawhchu duhthusam anga a engpawh sorkar se nia duhthusam ram tak tak erawh chu kan thleng thei tak tak chuang lo kan hria ni chu a thlirtute lam pawn An hriat atana kan han duh chu vawiinah hian party rawngkai leh ah tute emaw ah va beihna ngawr ngawr lam rawngkai a tih kan ni lem lo tih kha min lo hriat sak se ah hian mipui tan kan tih kha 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 kan dinna a ni e eh khawtlang hruaitute in nia khawtlang hmangaihna avang pawn khatiang ang tak khan kalpui thei se chu in duh viau ka ring a chulai velah chu nia a hma anga La kal rih nge tha inti sorkar in rawlhna hnuai a tia kal hi tih kha zau deuh in sawi duh nei ang ka min sawi theih chhan a tiraw. Nia, ih a hma kan kal dan thinah khan vai ho ina an mahni ina rate an rawn siam ih a an duh duh dan an rawn lak kha a thatna leh that lohna te pawh awm thei ang a, ih sorkar in hi sorkar hian khu lamah a marketing lamah buaina nei lovin tuna support price pangngai taka kal ang hi chuan kal thei se chuanin a tha a. Marawh chu an kal thei si lo va, tunah hian a hma a vai ho ina an rawn lak thin a kha mipui tam zawk hi chuan kan ngai ngawih ngawih a, vai ho ina an rawn lak thin dan a kha kan buai lo ber zawk emaw chu aw tih tur a nia, hmunphiah te thlengin a tlang dung hran hran ah te pawh zau zawk han thlir in hmunphiah ah te pawh tun hma khan a buai em em kan hre ngai lo va, marawh chu sorkar hetia an rawn tak ah hianin. A fut a lo zawk a mawn le aw tih chu ngaihdan deuh chu an piang ve deuh a a ka sawi fiah thiam viau a chhuak fiah viau e awle tikhan helai a kan hun hman chu kan duh tawk dawn hnai ang enge an sawi bel duh khalai khan i nei em a kan nei hran lem lo mai a in khawt tlak ania in khaw in lungrual takin ni kan ring a khaw nuam tak pawh nei ka ring in lungrualna te tha em tlang lo rawk lungrualna tha e kan khua hi a nuam khawp mai mipui te khawtlang hruaitu te Thu leh hla te an ngaichang thiam a, khaw lungrual tak kan ni a nuam khawp mai kan khua hi maw. Nia, nakinah hun remchang te kan la hmu chho a nih chuanin hetah te kan la rawn zin a, riah te pawh la chaw te pawh kan la ei ho ang che leh tawh a. Hello. Aw Putin a ni maw? Aw ni e aw. Vawiin hei helam tlang dung hi kan rawn fang kual e kan ti a marawh chu inkhua rawn thlen kan chak viau a sawhthing chungchangah marawh chu kan rawn thleng hman lo emaw a ni tawh maithei a chuvang chuanin phone call in ti hian halai report kha min an pek sak thei emaw ka ti a chuvang a rawn call ka nia i remchang em aw inkhua kha in engzat bawr nge in nih? In saw in zahnih nufa kan nia zahnih kan ting lo hret a chuan society member hi 94 kan awm. Aw society ah khan nihna i nei in ka hria i nihna kha min sawi sak thei ang. Tunah chuan vice chairman chuan ka awm. E ani chuan sawhthing kha chawh lo a la tam em? E kan la cho mang lo society kan cho piang ngam lo a e e he mahni rem hriat a lo cho leh a chi tur ang deuh chauh hi ni mai sia e in cho tir ngam lo chhan kha min an sawi sak thei em le aw collection center turin PCC kan ti ta primary e aw kami ani kha then chu kan la chhuak tawh a keipawn ka la chhuak a ka ching leh daih a vawikhat mah ai bawk hian kan pe ve hman lo. A ni, chu chuan i la hralh miah lo tihna ni chuan khawtlang chuan tawh. Aw kan hralh miah lo tih la i private in i khawchhungah 70 la an awm a, chutah chuan i a hmang ang zual ti mai la, tawng mawi lo ni lo se la. Aw aw khami te khan an la a kj 70 in tlem trip khat vel chu a kal ve tawh a nih chu. A rawn leitu te chu Vai nge i tila sorkar? Vai. Vai in. Aw vai in 70 in an rawn lei a. Nizan hmasa lawk khan trip khat chu a kal. Aw. Society an register hi in 94 kan nia in 94 ah hian sawhthing nei hi in 60 vel an awm a. Aw. Chuan society a inziak lut lo hi chutiang zat vel bawk in za leh 70 bawr velin sawhthing an ching ang a, ching lo chu tlem tlem ni. Mi titi velna atang pawn nia inhre fo anga society hruaitu in nihna ah khan sawhthing ral theih loh avang khan eng nge ni khawtlang mipui te an mang ang viau em i sawhthing chingtu te. Inhlawhna awm bawk si lo a, thil eng emaw hei naupang tunah school an lut a, school uniform eng ilo vel han leina pawh kan buai vek. Aw. Chu chu sorkar kan va sawi mual pho tumna pawh ni chuang lo, keini pawh ZPM party ami tho kan nia mahse zawk sawi chi ni chuang lo khawtlang boruak ah sawhthing thlangna awm lo vangin sum nei lo a mang ang tak tak kan tam mai. Aw a ni tak chu mawle a zia lo hle mai a tichuan engtin nge tunah hian ruahmanna hi awm dawn hnaiin in hria em? Society hruaitu in nihna angin in hriattirna emaw information sorkar atang pawn ni se chuti hunah chuan chuti zat chu han tih te. Aw niminah ih nimin nikua April 25 khan Aibawk SCC a hruaitu an dah sorkar a dah coordinator PH Lalrinpuii hovin Aibawk ah min ko khawm a society aiawhin ka va kal ve kei pawh chu chuta sorkar hma lakna ber chu keimahni Aibawk kudama sawhching dah tur ho zawng khaw 27 hovina kan thlanna tur kha sorkarin kg ah Aibawk ah 25 tlem zawng ai tlawm lova hralh turin an banner zawng turin min ti a chu chu a ngaihna a awm dawn si lova khaw chhungah Lamchhip khaw chhungah 17 in vai an zawng a Aibawk ah 25 ai tlawm lova hralh tura min tih chuan khami tur khan a banner kha vai sumdawng tur kha koh luh tur kha kan hre dawn lo hmel a ni. Transport station te kha chu Aizawl leh lam chu inkar chu cheng hnih khat lek a nia. Cheng nga vela inthlah vang kha chuan a huphurh awm khawp chuan ka hria vai sumdawng koh luh tur kha. A nih leh maw ka pu, thil pat kan zawt duh lawk che a, thlai thar lei leh hral chungchangah hian a bikin sawhthing kha a nia. Sorkar inrawlh hi tha i ti nge a hma kal dan A hmain kal dan pangai a kal kha tha i ti tih lai kha min han sawi sak ta che. E, aw nia, tun hma a a bikin Narca leh thil thlai dang chu thuran kan vek a, ai eng phei chu hralh tur awm chuang lo a. Nia, sawhthing bikah chuan a hma a vai sumdawng awm lak a motor lian kal theih chin a an load a, loading an tia an kalpui mai khan nupui pawh kan fihlim zawk a tin sum kha payment nghal a nia. Tam tak chuan Mawta chawlhni chawhmeh tur, chawhmeh man tur kei 20 thung kan phur hawng a, chawlhni sa leina tur kan ti teh ang tih pawn min payment zel a ziah awm a. Tunah chuan ni ve tawh lo va, kan buai riau mai a fuh lo zawkin ka hria tuna sawrkharina a kut tena chawhching a lak hi. Duhthusam berah chuan A tlawm a maw, tlawm lo a maw? Sorkar hian support price hi cheng 25 angin kan thu tual ang pawh rawn ti zawk se, kan kawt kaiah a nih em lo pawn Lamchip khaw chhungah tal rawn la thei se, Aibawk kudama indarkhawm kher lovin chuan mipui chu kan that tual zawk chu ka ring. Tin, kan sawi kir leh lawk anga ZPM sorkar hi hran tain kan dem ngawr ngawr hran lo. Inchina ka sawi khan keini pawh ZPM member tho kan nia. Mahse, sorkar hmalakna chi dang dang chuan tha tho mahse sawhthing bik kun hnathawktu te ina kan sum hmuh tur leh kan eizawnna zangkhai tur zawka kan lo beisei ah erawh hi chuan a fail deuhin ka hria chutah tak chuan kg 20 kg khatah 25 support price in min pek tho rualin kan khua hian rawn ti thei hram se kan hral thei ang anga kan khua atanga kan lo beng liam a sorkarin 25 min pek ber khan kg a 40 pawn lo hral thei ta ila tuna Aibawka kan va dah 50 a min laksak ai khan mipui chu ka inkhai rual zawkin ka ring. E, inkawmna hun tha tak mai, hun chep tak karah min lo siam sak a ka lawm lutuk e aw pu. Aw le, tluang takin in kal dawn nia. Awle hei tunah hian Thiak ram chhungah kan awm mek a, Thiak ram chhungah hian sawhthing ah Thiak khuaah hian chhungkaw engemaw zat sawhthing ching an lo awm a, chu chu sawhthing Sawhthing Society a an secretary Pu Ramhunthara ka awmna khan a nei lawk dawn a ni tunah hian awle Pu Ramhun a in tha maw? Aw kan tha e. Umm enge helai sawhthing ching an tha hnem em in khut bik ah? Aw tunah hian eh society member ah hian chhungkaw 98 kan awm a chuan eh chung ho bakah chuan sawhthing nei si marawh chu eh society a rawn tel remchang chiah lo te an awm bawk a tin Aizawl lam tang hian sawhthing rawn ching hi in engmaw zah hi an awm ve bawk a eh chutiang chu kan dinhmun a ni e a ni tunah hian aw chuan tunah hian. Ih sawhthing hralhna kawngah khan engtin nge harsatna in tawk em hmun khu chungah i in han society hruaitu in nihna ah khan. Aw aw tawk ve tho a ih kan vanleh lehlamah chuan keini hi sorkar in a February 20 a lak tur a tih ah khan a vawi hnihna atan quintal 50 an pe ve a chu bak erawh chu kan la hralh lo a tunah hian ih sorkar lam hian rawn in report tur hian min hriat tir a tunah hian chawlhsa hi quintal 200 atanga 250 bawr a awm a. Eh chuan a chaw loh hi chungai tam mah chu a la awm a ni. A nih leh tunah hian engtinge society anga hriat tirna emaw ti lei tumna tunah hian a la awm em? Ah chu nimin ang nimin kha ni engtinge? Aw nimin ni kua. Aw nimin ni kua khan Aibawkah eh society eh kan va training bakah kan hotu ten eh min ko khawm a kan va kal a eh a buaithlak lai ber chu sorkar hianin keimahni Aibawk S_C_C secondary collection centre ah hian eh vaina eh tender rawn chhang tu ten cheng 24 atanga 27 inkar a eh. Chhang tur anga an beisei kha eh hei hei tun thleng hian an la hmu lo a chu bakah chuan eh nimin piah zan khan minister leh eh helama hotu lam ten eh kha mi dan kha an ti danglam leh a eh kg ah cheng 25 aia hniam lovin an ti leh tawh a chulai chu 24 pawha hralhna eh sorkar in a hmuh loh laia 25 a ni lai te kha eh kan buai khawp mai a. Eh amaherawh chu kan sorkar lam te hi theih tawp an chhuah chu ka ring tho a chutih rual erawh chuan tuna chaw eh chawhsa kan neih te hi February thla a chaw te a ni a tihian dahna hmun hma tak tak awm si lovin hei heng lai ram velah hian tihian a indah khawro mai mai chu nia chuvang chuan hei ruah te a sur a eng emaw te a thleng a nih phei chuan sawhthing hi chhe duai thei kan ni. Chulai chu kan sorkar lam tawh hian min hriatpui se la, a rang thei ang bera a hralhna min ngaihtuah sak hi farmer ten kan duhthusam a ni e. Nia, furpui te kan an hmachhawn dawn hnai a tiraw, buaithlak thei deuh mai chu awm a ni khalai khan. Chuan a nih leh tunah hian Ih i ngaihdan tlang taka min hrilh ka duh a, sorkar a inrawlh hma nge tuna hemi chungchanga sorkar a inrawlh hnu hianin a a eng zawk nge tha tih kha i ngaihdan tlang tak khanin min rawn sawi sak la ka duh hle mai a. Aw ka hrethiam chiah lo a kei chuan chutiang takin ih heng vai Kan thiante nan an biak hi chuan vai ho hi chuanin sorkar a inrawlh a hei hian a ti buai thlak ti zawng hian eh ka awm lai ngei pawhin eh sawhthing la thin eh an phone na pu zai te pawh an phone a chutiang te pawh chuan an sawi a eh chulai chu eh sorkar hian a ret hi siam lo ta sela eh sawhthing hi tunlai hian a hralh nei chu kan hmuh ngei zawk chu ka ring a a san leh san lo erawh chu ka hrethiam lo va ih mahni pawh khan ih mpek lam te pawh incheng 30 te pawh in rawn dil a chutih rual chuan 50 kha sorkar ah kan em ve tlat a ni. Chuvang chuanin eh khang ho pawh pe lo khan eh sorkar kan nghak a amaherawh chu hei kan nghak eh beidawng deuh ti tih tawh a that tam tak te hi chuan eh chulai chu tunah hian quintal 50 eh S_C_C ah kan dah bakah kha kan la dah ngawt ngawt mai a eh a tlawm emaw pawh ni sela tunah hian hralhna hi eh a vang a ni a society hruaitute pawhin kan dap viau a eh amaherawh chu a sasaih dawn tak takah hian. Ih an ngam lo leh thin lai hi kan buai lai chu ni. Aw aw a ni chumah chuan hei kan zawh leh duh che chu sawhthing chinna hma thar lak a hun leh tawh a tunah hian ih hei a hlui pawh la hralh zawh lo tam tak a awm ni hian a lang a hetah hian hma thar han lak leh hi a buai thlak riau ang helai hi min han sawi sak thei em le. Nia a buai thlak khawp mai a chhan chu. Hun bi nei ania sawhthing hi eh lo kan vat a eh January thla ah chuan chumi eh kum dangah chuan chumi bakah chuan ih sawhthing kan cho mai a eh aw lian laiin chapchar aw lian laiin eh amaherawh chu tunah chuan eh sawhthing hi mi hian an cho tha ngam lo a hei tunah a lin an hun leh chho tawh mai a a chi tur hi kan cho a ni mai a eh. Chuvang chuan a buai thlak a, tunah hian hei henglai ram ho hi vantlang ram a nia reserve a nia ih saw eh kan VC ten eh eng emaw school english medium lama mamawhna a san avangin an hria chu chu kan khur hlawm kha a nia. Hei hi June thla thlenga eh nei turin VC ten eh phalna min pe a chu chu tunah hian chaw loh hi a la mu thep thup mai si a June thla hma eh chaw a nih loh phei chuanin eh engtia tih chi nge tur pawh hi kan hrethiam chiah lo society pawh hian helai kan chulai chu kan kal dan a ni a. Eh chuvang chuan a hralah pawh hianin chaw tawh sa bakah la awm hi eh rilru tibuaitu pakhat pawh a la ni. Umm chuan cho lo in dah ta reng ula kum thar atan nghak ta la buaithlak na awm em kha. A chu chulai taka chu VC ten June thla thleng kha eh tuna kan ram haw ah hian enkawl min phal sak a ni. Chulai chu June thla ral chuanin kan enkawl thei tawh dawn lo tihna a nia, thu a awm dang a awm a nih loh chuan. Chu chu sawhthing hmun kha thlawh theih loh chuanin eh engmah kha zu va lakah khan a him dawn si lo a. Chuvang chuanin eh dah kum hlun duh tan pawh thil buai thlak tak a ni ang. Nia a kum hlun ang zawng in lo dah dawn ta dah theih dawn ta te chu pawh ni ula tunah hian a buai thlak na riau tura ka ka ngaih a dik em ka hre lo va ah chuan tun kum kum khat chhung kha chu loss ang khan a kal thei tlat mai tawh aw chulai chu leh kan kum khat hnathawh a kha a hlawkna kan tel ve tur eh kum hnathawk tu tena kan tel ve tur kan sum hnar a kha eh tunah hian eh a tawp chu ni mai a tunah kan hralh lo a nih phei chuanin eh kum hnathawk tu hi room clock Clock tur hi kan tam viau in ka hria kan khua pawh hian. Ni ngawt mai ta reng pawh ni se hei inkawmna hun tha tak khan an nei thei ka lawm khawp mai a tichuan eng nge ni han helai khan ngaih pawimawh bik riau em maw han sawi belh duh i nei kan ring a tichuan kam hnih khat min han sawi sak la kan duh tawk dawn em ni. Nia nia sawi ang khan society ih hei mi han ko chawp kha nia society hruaitu ka nihna ang pawhin ih leh keimah thahnem ngaihna angah pawh sorkar hianin kut hnathawktute ah a theih chen chenah chuan min ngaihsakin ka hria a chutih rual chuan tuna kan mang anna lai hi min hriatsak. eh lehzual se kan duh khawp mai a tunah hian quintal zahnih atanga zahnih sawmnga vel bawr chawhsa a awm a hi eh a rang thei ang ber a eh kut hnathawk tute sorkar in a hralhna min buaipui sak tih chuan kan lawm ngawt ang a tin sawi tawh ang khan a la awm sa pawh hi mahni rama ching kan nih loh vangin vantlang rama ching kan ni a eh zun thla thleng eh enkawl thei chauh kan nih avang khan kan chawh ngei ngei ngai si a chu chu kg a chenga pawh ni se. ih kan chawh tho tho ngai dawn a ni chumi ni vang chuan sorkar hian a rang thei ang ber a a hralhna min ngaihtuah sak theih chuan kan lawm khawp ang tih kha kan sawi duh nih chu. Awle a lawmawm e hei vawiinah hun chep tak karah inkawmna hun kan rawn nei thei a ka lawm lutuk e aw. Aw keipawh ka lawm e. Awle a tir lam kan sawi tawh ang khan helai bialtu mla hmasa Aizawl South Tree lama bialtu mla hmasa Pu Mawite Professor F Lalnunmawia a ni a hei vawiin kan intawng hlauh mai keini sawhthing chungchangah sawlai Phulpui khua te eh Sumsui te kan va kal a chu chu a ni helamah ih mithi ralin nge a ni helai a kal tih kha kan hria in intawhna hun remchang kha kan han zawng a hei kan inhmu ta hlauh mai tunah hian kha aw sir i sawlaiah khan phulpui khuaah khan i kal tih kha ka hria eng nge i va tih a. A chutah a nia mitthi ralin ka va kal a nimin piah a mitthi kan senior boral a awm a a ni ka kal theih loh avangin vawiin kan va ral ve a ni. Aw a nih chu mawle hei kan kal chhan chu nia tia kan rawn sawi hre tawh thawk ang a helai bialtu mla hmasa ilo nihna angin helai sawhthing chungchang Kha a nia vawiin chu kan han kal kual a, a party leh eng emaw khati ang zawng ni kher lo pawh khanin mi an chhan dan tlangpui ah chuan mipui hi sawhthing chungchangah chuan sawhthing chingtute bik hi an beidawng tak zet a chu chu kan han hmuh dan tlangpui kha a nia nangmah hian eng nge i ngaihdan ve hrim hrim helai hi tih kha an zawh che kan duh a chuvanga inkawmna hun kha rawn dil che kan ni tih kha min han hriat sak hmasa la chulai chu i ngaihdan kha hmasa in thu hma ang pawh min han sawi sak ta che. E aw le lawm awm e. Nia sawhthing hi hei helai tlang dung ah hian tlang dung dang te ang bawkin an ching a ve viau mai a khaw thenkhat ah phei chuan an ngah hlawm khawp mai a chutih rual chuan hei a chawh hun ni kum dang an chawh hun. Vai nen an hralh hun angah khan ah hralh leh beiseina han cho a, amaherawh chu tam tak chu hralh ah tur hralhna tur khan nei ta lo va, tunah hian an buai khawp mai tih te eh kan an rawn sawi a kan hmu bawk a, chulai chu buaithlak khawp mai sorkar hian eh campaign lai ten kg a 50 a lei tura an sawi lai khan mi tam takin an beiseina an nei a an insawi avang khanin sawhthing ching pawh hi an pungin ka hria tiang chu ni vang chuanin mi tam takin an dinhmun te han siam ve beisein sawhthing chin a han uar chho a mahra chu hei tunah hian 10% pawh hian a lei lo nin a lang a. A tam zawk hi chu chaw ngam loh te chaw sa pawh hralh theih loh te chaw ngam loh ten eh tam tak chu a la mu thep thuap a ni chu chu hmun hrang hrang ah hrang hrang a a nih dan niin ka hria. Thing ching tute kan an zawt a an beisei hi pha lo vek mai a ni chu chu an beisei pha tura sorkar in a lei theih loh chhan hi eng nge ni a i rin i hriat. Nia a zawng zawng chu kan va hre lo a rin thu te pawh a ni ang a hei mnf sorkar lai SCDP sum hman hman loh kha vaibel chhe 80% kha zpm sorkar hian a ro chun a tichuan chu 80% atanga vaibel chhe 10% kha thlai thar leh nan khan dah a ni tih kha sawi a ni a. Tin, nikum lamah an budget hmasa lamah vaibel chhe zahnih kha thlai thar leh nan dah a ni bawk a. Chu chu a vaiin vaibel chhe 310 hi thlai thar leh nan khan dah a ni a tih kha ah atang khan an sawi kha a ni a. Chulai chu hriatthiam har chu vaibel chhe 310 kha thlai thar leh nan dah a nih chuan heng sawhthing hi a zawng zawng chu a nih loh pawn hmun thum atana hmun hnih te chu lei thei tur chu nia kan ngai a chulai chu thil kha lai an sum dah kha thil dangah an hmang ta nge tih kha a thil dang tul dangah hianin a an pawt peng ta em mai tih kha rin thu chu a nia ngaih pawimawh dang thlai thar lei leh sawhthing lei aia ngaih pawimawh dang. An nih ni turah chuan ka ka ngai mai kei chuan chuti lo a sawhthing hi an ngai pawimawh tak tak a nih chuan khami sum an dah sa kha hmang mai turah chuan ka ngai. Hei tuna kan awm mek na hi i bial hlui a ni a, nia keini pawh khan an kal kual a, helai hi chu Pu Mawite bial hlui kha nih kha mawle tih rilru a lo lang a, nia i bial hlui lamah te i va lut a nia, hemi kawngah hian i lo thawhpui tawh thin te ah khawtlang ah i inhmanpui te pawh aniang chu a ang zawng khanin i ngaihtuahna awm khan ring a kawng lehlam taka ngaihtuah chuan a lunglen thlak viau lo maw le. Ni e a then leh rual te kan lo nei ve dih dih a han hmin hmuh te chu a chak awm ve thin tin hemi sawhthing an han chin hian tam takin an beisei chu hei kan hmelhriat Kan thian leh thian thian tha te pawh hian an ching an awm nual mai a, sawhthing hi Zopa chin thiam chi te lo ni a, tihfuh chuan dinhmun siamna tha tak te pawh a ni. Chung te beisei chuan kan helai bial chhung mi tam takin sawhthing an ching a ni a, hei helai bialah pawh khan an thlir a khaw hrang hrang an ram an lo hmun te khan an thlir a. Lo pawh hian vat nasa khawp mai a, sawhthing ching pawn an bei nasa a, tin sawhthing chin nan tha leh zung pawh an seng nasa a, hlawhfa te an ruai a, tin sawhthing chinna a chi manah pawh hian nikum lamah khan ram ami hi kg ah cheng 65 ten an lei a, inah phei chuan cheng 80 ten an lei then chuan. Chutiang chuan sawhthing chi manah pawh hianin an seng so hnem khawp mai a, a lin nan te tin a seng nan te pawh ih an inseng nasa tha leh zawng an seng nasa chutiang chuan ih laiin hei a a kum dangah a hralh hunah an hralh thei ta si lo hian mang an ka mang an pui khawp mai a an lainat awm a ih tam tak chu an beidawng a hei school kal te lo huna school naupang school fee te school uniform te a lo ngai a tin damdawi hri tlan te an lo nei a tin phaia fate thawn ngai te pawh an lo nei a chutiang huna an sensor mawhmawh hun laia an hralh hralh thei ta si lo hi chu an lainat awm khawp mai. Chuan a nih leh maw sir helai a. Khawthleng vel in thlir anga i hmu ve vek tho anga kan han hmu a keini pawh kan tlan ta chuan lo ten vat a a ram ngaw an thiat dar a ni hi nihna takah chuan khawiah pawh kal ila khatiang khan hei tunah chuan lo hal zawh hlim hun lai a ni a mau hnah a ro heng te kan sir velah pawh hian hmuh tur a awm a ni heng hi lo hal ram hal vang te pawh a ni tho ang chu khang kha a ni vek mai hei sawhthing ahh. Chin uar kan inzirtir avanga hetiang hi thleng ni khan a hriat a, hemi chungchangah hian nia i ngaihdan zau tak khan min an sawi sak la nia kum hnathawk tu tena ih sawhthing ching tu tena an lo hlawkpui a, a tangkai thei ang ber an lo hman a nih kha chuanin a tha viau tho a, chutih rual erawh chuan hei inzirtirin uar ta vek. Mai la hei hi kan ram hi thla lerah kan chhuah mai lo maw tih tih te rilru ah hian a awm a chulaiah chuan sawhthing a that rual rualin sawi chhiatna lam ni lovin hei hi kan ram tan kan hma hun zel atan a tha famkim chiah em tih kha min an sawi sak ta che tiraw. Nia a lawm awm e. Nia hei sawhthing zpm sorkar hian sawhthing policy hi an lo aupui nasa tawh a, kan siam zawm tak phei hi chuan kum tam tak a sawhthing policy hi a lo aupui tawh a ni a, ah tian an han kalpui chho ah tan chu a ni a, nia helai hi ngaihtuah ngun a ngaiin ka hria a, hmasawnna leh kan dinhmun siam te kan duh rual hianin kan ram leilung ten ah te hi kan ngaihtuah tel kha a ngai ve a hemi global forest watch hian an an tarlan danin nikum sang ni 24 chhunga Mizoram a kan ram ngaw kan tihchhiat kan vah zat kha a hma kum hnih nen a hma kum hnih chhunga kan vah nen a zau zawng kha inang vel niin an sawi a ni chumi awmzia chu sang ni 22 leh hnih thum Kuma lo atana ram kan vah chhiat leh 2024 kuma kan vah chhiat zat kha inang vel min report a ni a. Chu chu hemi sawhthing sorkar policy a sawhthing chin policy an neih avang hian sawhthing ching hi kan pun belh hle niin a lang a. Ram tha ram ngaw tha tak tak an vat a kan hal a kan ching nasa a ni. Chulai chu hemi NGO environment lam tui mi NGO te hi chuan an ngai pawimawh an tha lo tihna chen pawn neiin ka hria a tih rual chuanin kan kut hnathawk tu ten dinhmun siam phah nan an dinhmun te chhe te han tih rem nan dinhmun in sep kan nan te an hmang dawn nih kha chuanin a la hriatthiam theiin ka hria a amaherawhchu chu kan tun dinhmunah chuanin. Ram ngaw zau tak kan vat a, kan hal a, leilung te pawh kan ti chhe nasa ang tih ka ring a, chutiang in tha leh zung tam tak an sen tawh hnuah kan hna fa fak ber a hralh leh a hralhna lam a awm leh si lo lai hi chu a pawi ka ti a, ih a van duai thlak ka ti a ni. Chuvang chuan sorkar hianin tiang a nih tawh ah hi chuanin sum neih ang angin sawhthing te hi la zung zung sel angin a sen te pawh ah a insenso ve a huam te pawh ngaiin ka hria kum tam tak an lo au pui tawh a nihna te pawh khanin sum te pawh seng deuh se an dah thlai thar liana an biai an dah te pawh kha ah han ah helamah hian an hmang ta deuh se tih te pawh hi an beiseiin ka hria kut hnathawk tu te hi. Umm ani cheu la eng pawh ni se hei a tawp lamah han ti ta mai lo hei i hmanhmawh ka ring a hei chuvang chuan khan an ti ding lawk che a ni a min an hrethiam la i eng emaw ngaihmawh zawng han sawi belh duh i nei kan ring a chulai chu tawi te in eng emaw i khalai min an sawi sak la tichuan kan duh tawk dawn nia te. Ni e, a hei han tawpna kan i sawi takah chuan min zawh takah chuanin hei kan thenkhat chuanin a SCDP te pawh an sem kim bik chuang hlein em a mi sawisel vak tur em mi ni bik tih te eh kha sawi te a awm thin a social media te amaherawhchu chulai chu kan sawi duh chu SCDP kha. Nia e kan beisei ang leh kan sawi angin kan sem bik lo a nih rualin eng emaw zat hnenah cheng sing nga in kan pe ve hman a tin pilot project ah phei chuan nuai hnih nuai thum dawng hman te pawh an awm a nuai khat sing a dawng te ran vulh ho te a bik takin an awm a tin a hnua S C D P kan han pek chho leh te pawh khan thlai chi lei nan te. Ran vulh nan te, vawk no te lei nan te leh an lo leh huan neih sa tih changtlun nan te an hmang a. Tin, kuva phun thahnem tak ACDP hmang khan an awm bawk a. Tiang chuanin mahni tuina zawng ih han bur tan nan te pawh hmang eng emaw ah chuan awm ve bawk a ni. Tih rual chuanin kan tum ang kan pe covid hri leng vanga sum harsatna avang te pawh a nia. Kan tum anga kan kalpui theih loh kha a pawi ka ti a. Chutih rual chuanin sawhthing erawh chu hei hnathawktu ten mahni sum sengin a chi leh nan te mahni sum tam tak an seng a, hlawhfa manah tam tak an hmang a, a lin nan te hlo thlawh nan leh a chaw manah te a phurh khawm nan te sum tam tak an seng a ni. Tin, ram neilung leh ram ngaw tam zau tak an ti chhe bawk a. Chung tawh hnuah chuan a hralhna la awm lo a ni a, helai hi SCDP nen kha chuan khaikhin chiah eh kan ngai chiah lo deuh a, chuvang chuanin hei ah kan sorkar pawh hian tan a lak a, an hah man te an tha leh zung hlawhfa man leh an sum leh pai in sen tawh te an hmuh let theih nana tan a lak deuh chu ngaiin ka hria a, chumi ni loh chuan hei an sawhthing te chawhsa te hi a chhe chho ang tih a hlawm maiin ka hria chu bang chuanin sorkar hian an lo intiam tawh angin chak zawkin a hun lai a hralh hun lai ngei hianin han lei sak se fur te tui ruahtui te lo tlak tawh chuanin chaw te lo har a a lo chawr tawh ang a. Insum tam tak an chan dawn a ni sawi a kawna tawk te hian tin tuna an laksak ho te hi bat sak an la tam em em mai bawk a heng te pawh hi ah pek vat vat tura hma sorkar hian a lak ngaiin ka hria chu chu kan a hmun a ka kalna chin leh an kawna thawktu sawhthing chingtu te tawngkam kan dawn atanga ih kan hriat thenkhat te kan sawi belh ni se langin a tha ang e. Awle, hei vawiinah kan intawng fu hlauh mai leh kan beisei hei kan zawhna ah thenkhat te min an ah kan zawhna nei ang ang te min an chhang a, a chungah kan lawm hle a ni tih kha min an hriat sak turin kan rawn ngen a, tin thlirtu ten kan program a bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak avangin inchungah kan lawm e.